The good, the bad and the ugly. Bung khatna. America tual chung in daulai khan buena le harsana na men lo wangin mipui an thabarin thil eng emole ka anjide khlom vek maya in dona chuan mun tam tak akang kai toa thisen aluang hnemin nunna po a hek kher mai chuti lai chuan suam hmang le tual tha hmang te poin e zona ol sam bernia nga in an lau phusa ve reng boka kati hun laya America ram khachu ashi omzia soin asiak om love sualian tak an khoi awanga sarkarina luman neya puanto anung chunga man emo an ruang ron thlen tur emoa aphal rai to dan pona no chuwa misual outlaw engemo zatan oma chuti lain mi thatura roi chi puaruk kap thiam le tual tha de chu thausiben hlum ang le ka ngai mirova tak tak hierarchical kan ti de chu an kat nuk reng boka heng hauset hi chuan poisa an hlona tur ani don pho chuan mani chungte nge po an that mi zel mai ani chu baka sokarin luman neya puanto outlaw haulumana eizong bounty hunter an lo om vele zel boka outlaw hau tan chuan tupo mai chu an lo om deuh vek mai ani civil war America ram chimle mar in do chuan awang lai tak athleng to a union sipai marlam sipai scout pakha chuan ain tlang chu aboma akhung luta man mo takin tlang bul thuta a thian te laudin khom na mun chu apan thla thuaya azuk thun vele an hau tupa lieutenant muimul buk deuh mai chuan mi lokan omem ni tin alo zot muta en thatu chuan helai pas ron pan tur hian rebels chimlam sipai thanem tak an local me kani sipai rualin tola lir pakhat anon chom nge ahantia lieutenant chu angoi vungvunga chuta rebel sau lo phur tu tolai lir ani nge don chu naktu khi march ni khat ani dona for grey rebel sipai ho lo tura phur ni nge yang ahantia anui de usuk le ngala naktuk zan chu poiti fe an tam hle don ani chu khaile mani mun cheu tura insem dar ngal ula tuma inlan lo turin film khur hle ro pas chunga an lo lu fel vele an sir tu ka chen kan lo karon chiam donia tin haude chu thu apeta a marthlang lampanin rebel sipai hau chu nitam fe an local to a ni sign vaivut akhuna saboka an chawin an ma ani po an po thur hlom boka van sang taka chuan mul kol rualin an zui zel boka beise engemotak an nei ani phot mai an sakor tolai ron chom banga chuan rong varin fialo de urwai to hian 4th Cavalry CSA Confederate State of America ti hi ainzia kula tolai lir chuata chuan kuang ni om tak thingrem shozet pakhat hi a oma chu thingrem chunga chuan tolai lir hnunglam hoi zongin baker chu athua amal chunga campaign rifle keng boka tolai lir khaltupa Mexican mi mondreka ania asira chuan guard pakhat Jackson chu athu boka Jackson po chuan amal chunga rifle angat ve boka sipai sakor chungchuang de chuan ral khatla de leka ṭawngin tolai lir chu an hual veka ramchin en thli thlai turin sipai sakor chungchuang pani chu malam mel khat vel hla an lo vakal masaboka guard Jackson chuan tui thola tui chu han lem khala vo en zet chu awahan lum phiang sen te reng em kano panlai chuan shemmun omdan turi ka suang tu thina tuna chuan Mexico ka mutaboka shemmut sandar tu chu ka she chiang takher mai ahantia monje ka chuan tuhni February thla chau alania tuna po lum itiani zongin July thavela phei chuan a alum je she thiam ve mayang ila kalvela uwangani chu alo tinghuta Jackson chuan helai muna kheri chuan ka kalle lo chiangotang hetiang thaler mun ruak le tlang pong naran mai boi puya chu tu hi chu general finglo tak ani photang chu ahantile shama monjaga chuan kapu kan general sipli hi chu a lo te asin heng tlang pialam California ram chunga son rang ka chakhura tamti a shetlatani chunglai ram chu kan nei thei phot chuan union ho hian min bena tur poisa an nei mi adon lo ti na ani ahantia
tolai lir veng tu sakor chung chuang hau chuan tolai lir chu aron hnai ta hleya vaivut akhu zual ta sau boka Jackson a chuan oring deuh ma hian hey sergeant inon telve kher ngai lovin kan vaivut ti khu ngot po hi kan kham tok to ania tlemin min hla deuh ro a han ti long longa sergeant chuan a chuan a sakor chu tolai lir bol chuan avatla hnai tir sawa Jackson a hnena chuan vaivut khu nge tor harzo ka irin union house lai mu kan pia tlang so sangre de Christo tlang ani so tlang pia lama son pas le apache kanian kan kalpel alangaya chulai mun chu union ho ta na milo ambus na tur mun rem chang ber ani bawk han ti nguta baker chuan keiniang mi poimo lolu tu khawi engwai nge union ho chuan min ambus ngotanga alo tia sergeant chuan I thutna thingrem chunga khan enge omission ange maktiom fe hian a han tia baker chuan keiniang sipai lu box atli eringot te hi chu engma min shil ve ngai hleinem titura min shil apiang kan tiringot mai zelani hi tina lo changa sergeant chuan thingrem chunga khan rang ka chak poisa dollar nuai ni a omalom fort cavalry ho lo tur le thil dang poimo leina turani chu wangin theito pin ven him tum ringot la ani mai a han tia pon kho enga tanga pa sunga anwalu hlim chuan anmit awaya thil an muchiang theilo hleya amen zim lu tlat awang chawin Jackson a chuan khua mu fiel ema sabera an sir tuaka lungbang sang pui pui chungun deuh ma hian a han thlek vela thil che zeu hi an muta a murei man lo hlena a union sipai uniform dum pol ani ti ero chu a sheman ta thawani a au thota tolai lir khaltu thuna tang chuan hnunglama a euliam ngal dora chuti rual chuan lungbang tontona tang chuan silai alori ta tuara pas chung chu a khok ta ruma Jackson a chuan anak ru zon chu na zok hian a shia sakor thlabar shamri le mishing na tuar che vong te po chu a shezui ta zela montrega po chu a virnoka a thuna tangin hnunglama atlaliama Jackson a chuan a zet hian a zuk dela chezui le to lovin tolai na thal tarenga baker a po thingrema tang chuan hnung zong ina tluwa Jackson a te pani chu a zuk dela a thori ngal bora tolai lir nuk tu sabeng tung te chu silai ri hlavin mumal nei lo top le chak deuh ma hian anlim ta puat maya Jackson a chu a in thing hara nakin dewa chuan silai ri le thom dang engma a shezui talo ti chuan a chiente taksain a delna tang chuan a in hai chuak ta a chuti lai chuan sabeng tung te pol chu an chaw hlea tlan po an tlan chak pe to lo har sati tak chungin Jackson a chuan tolai lir chu a poding thei ta shama pa chuan tlan pel to a phaizol mun zau deuh mai hian an omani ti po a sheta thuaya anma ni ron tu te thom yom engma a shelo bok a chiante pani bel chiang turin Jackson a chu tolai lir hnunglama chuan a valut le a monjaga chu ni kho shelovin a lo le drenga silai muin a thoi awangin alu chu a thi hnuanga abana an ka fu boka baker chu a chu pa silai mu atlanga a khu bora aka tangin thia lo chuak boka en kolvat lo chuan thimai tura niang ti Jackson a chuan a she thiam ve maya a hliama tanga thi lo chuak po chu a top to ta boka thingrem tlang von chan chuan Jackson chu a han ding marta a thingrem a khoya tang che chuan a ril ruwa dollar nuai ni chu alo lut ta ngala ambus na hmuna kha sipai ho kha an thi vek si chuan tuma in poisa chanchin le khoya nge om ti po an she thei don lo tina ani sia aril ru chu aphili buai chan ta hleya tolai lir dina tanga dinglam mual zau deuh mai chu thlan mual ania thlan lung thanem fe hi a in tlar put maya thlan chin chian atan chuan cross angin thingkham kokal hi an hmang vek boka Mexican war lai atang toin he thlan mual hi sipai ho ruang phumnan an lo hmang to thina America Civil War lai po hian an hmang zui ta zela chu wangin thlan atam em ani tolai lir din na hmuna tanga chak deuh lok thlan lai thar omna lama chuan tolai lir chu Jackson a chuan a khal chawa thlan ruak bula chuan a din tirta a anaka silai muka na hliam po chu shechang to lovin tolai lir hnunglam chu a han honga thingrem ri deuh mai chu thlan khur chunga chuan a karlut ta a sakor tolai lir chuata mu baker chu phak zet hian a han menga
poisa dana thingrem omna lo ruak ta huai chu awa ena har sati tak chung hian tolai lir hnunglam chu awa thlek pheya thlan chin china thingkham in tlar phei thu chu awa hmu theya lele lungnoin thingphel andeng ri niom takte chu a she thei boka thom chu abul hnai lok atanga lo chuak ni hian a hria ma se tolai lir chunga om ani tlata wangin chiendeu tumin a hanin bank kanga ataksa chaknain atur zo talova arum hoka ni khoshelovin atuleta a monje kapo chu phakdeu chual hian aron meng chuak ve a ril rubuai ti she tak hian a han meng kal rula amai mi ching le tadaya dan pa ngai ani awang chawin court martial rorel chu Santa Fe a governor pale sa chuan a hminglek tak tak hian an nei ve a lieutenant pakatin pasa sipai ho ruang anwa mu thu le phum tura an ruang anon hon thu chu a soi masa a chumi doda private Jackson a chu thilom dan soi fi turin an ko ve ta a Jackson a chuan thua soi tam lo hle mai mel masipai de chuan ama chu anon ka fu masabera tolai rir chuata atlaluta chu baka monte kale baker te pani po chuan ama chu anon dela an vai chuan hliaman tur vek ani ti thu te chu asoya revak lava inka chu atop ta a ti chuan tolai lir bula mel masipai ho chu an lo kala chimi lova kan mut hloma wangin kan thi to emo an ti ani karing poisa dana thingrem chu an la chuaka chuti lai chuan a chan po shia lovin kan sa bengking te chu an tlan ta phut mai ani a han tia Rorel tu chuan private Jackson tu main an lo chuem ni a han tia Jackson a chuan kapu ruang phur tu tulai li ringol chu chhona turan nga awak lo aniang tu mai min zuilo rei fe kan tlan hnuin kain hai chuaka tolai lir chu katiding thei ta shama ka chiente pani chu theang to ka boy som hnuin Santa Fe panin tolai lir chu ka kalta ani chu zong chu ka thil hria chu ani a han tile a ban pakhat or chungle lula tuam bor chungin Jackson a thu sei chu mon jaga chuan ngun deuh mai hian alo ngai thlavung vunga a thu soi hun alo thleng ve ta a ma se soibel turpo anga big lo hle mai private Jackson a tulai hi ka hmuwa chuta min ka fu ve ta a Jackson a hi ka zuk delta a chu bak engma ka shazui to lo ka han har chuale me chuan dam do ina kalo om man dai to ani a han tia baker thu soi ve hun alo thlen chuan a ai o turin doctor pakhat alo chuaka doctor chuan a hliam tor ana deuh awangin baker chu heta hian a local ve theilo ani tun thleng hian ni khoshelovin ala om renga ma se atong vai jing hle mai mel main a chiente pani an ka thluk thu le ama anon hliam ve tak thu te a soi nuala thi a hlau viawani karing thlan le thlan mual chungchang a soi ngun khop mai a han tia doctorin thlan le thlan mual ti a soi rik lai chuan monjega chu ameng phok na samaya ma se shiat engma neilo angala tum sham shama noilam ayen tatata an thu soi an ngai thlak zovek nuin ko dorel tu chuan heng how thu soi hi nial kal zonga soi tuma an omlova chu wangin melma hoin dollar nuai ni unlock bo thuwa private Jackson le a chian te hian mo an phur lova thiaman chang ani ti ka puange a han tia rorel po chu an chol ta ngala chumi hnu hun revak lawa chuan commanding officer office chunga sergeant pakhat alo luta khongze thian commanding officer chu chibai aron buka kapu private Jackson akal bo ti thukaron report ani a han tia officer chuan akal bo ti alo engi ti na nge ni alo ti huwa sergeant chuan achung thuan rifle nu chi akhan a bung ruwa zong zong a tel khom veka lieutenant sakor aruwa atlan bo ta dai ani a han tia